Awle hmasain chibai leh vek ule. Hei kan tute nen West Virginia Harpers Ferry kan kal tlem ka rawn ti lang leh lawk ange aw. Harpers Ferry hi historical town West Virginia awm a ni a. Potomac River kama awm a ni. Car park na awm lo avangin car park na an siamna hmunah chuanin kan car kan dah a, chumi hnuah chuanin shuttle bus in Harpers Ferry hi kan kal a ngai a ni. Kan tute Dane leh Sage hi an vawikhat kalna a ni a, hei shuttle bus a chuan hi nuam an ti khawp mai a, an excite hle mai, kan hlim hle mai. Awle hei hi Harpers Ferry khawtir lampang a ni a, hmanlaia rel kawng hlui kha a ni, tunah chuan a ram ta a, mahse a lunglen thlak hle mai. Hei hi Potomac lui an ti a, Potomac River. Red Indian ho hming chhala phuah a ni bawk a ni. Hei hi Maryland state leh West Virginia leh Virginia state pathum te kal tlangin he lui hi a luang a ni. He lui hi a mawiin a nuam hle mai a, mi tam takin rafting te an nei a, tin hei in hmuh ang hianin an ui te an rawn hruai a, ui ten tui chen nan te an hmang bawk thin a ni. Keini pawn hei kan tute nen kan kal a, nuam kan ti em em a ni. Hei hi Seiji a Danny a u a ni a, tui chen chu a chak khawp mai a, amaherawh chu ah a chenna gear a lo inring lo deuh a, tin hei helaiah hian lui kamah hianin mi tam takin ah hiking te neiin an uite an rawn hruai bawk a ni. Lalpan damna te min pe a, tute tan thil tam tak kan la tihpui theih te hi malsawmna ropui tak niin ka hria a, kan lawm em em thin a ni. Kan tute tan hianin kan nung tawh tak meuh a ni tunah chuanin. Lui Potomac River hi Harpers Ferry bulah hianin ahh ih awlsam taka han len a han ahh infiamna te han chenna te a awm mai avang hianin ahh a convenient em em a chuvang chuan helaiah hian mi tam takin ahh an rawn tlawhin helai hmunah hianin ih an rawn kal ve thin a hei keini ngei pawn kan tute kan han hruai a a nuam an ti ve hle in kan hria a ni kan tute hi kan khawvel an ni tawh mai a chuvang chuanin kan lawm thin a keini pawh hei ahh Lars te hi damlo deuh hlek a a nuam sam lo a Finte leh Rooney pawh an lo kal thei lo a an dam lo vangin a pawi kan ti hle a mahse an dam ve leh mai ang awle kha tih zawng kha tun atan chuan lo ni leh mai se kan lawm em em e thank you so much and God bless.